Ka channel thir tu le ngai thatu zong zong te chibai vek ule sam number som thum pali chang saria chuan ama ti tu te chu an vela lalpa Vantirhkoh chuan a omchila a chan him thin atini voina po hian lalpa Vantirhkoh te ompuina le chan himna ataka ṭanngtute chanchin kan en ho don ani sangkha zakua somruk poko kumkha AV Olson te chung katan chuan kum that kum tia soitur animal lo a pasal nen chuan in thenin doctor office na chete nei ve po chu chana a fa te pani nen chuan bultan turin apartment pakhat lian lem lo tak bathroom po pakhat chi om chu an lu lut ve ta royani a ai lian le thazok po du ma se an sum nei na tin lo wang le engma nei lo bultan tur an ye wang chuan a ai thazok chu be sei thei po ni lo ani chu hun lai chu atan chuan hun har sa takani tin AV hi a soini ka pasal nen kan in then nuwa Thanksgiving ka man masak ber tur kha katan chuan Thanksgiving se omle har sa ber tur ani ti ka ria Thanksgiving tu ka har vele ka ril ro lo masa ber chu Thanksgiving ni chu mi zong zong lim na ni ti chu ni ma se kan thil nei ka ngai tua ei tur ka che khol thei om chun chu hot dog pathum chi ani engtin nge he ni hi ka fa te nen lim takle tlai taka kan man ve theyang ti ka ngai tua chuan ka ril ru chu alunga in abeidong tak zetani ma se AV hi mei che huai sen takania alungai na le amang an ruk na chu a mela lan chu ti reng atum lova a fa te hlim na chu angai poimo berani wangin Thanksgiving ni chuan an ei tur nei chun tlem te nen an chen na bula pak pakhata chuan in tihlim turin awa chho puya chu mi hmuna chuan a fa te nen ni legin an in tihlim ve ni tlailama chuan ei tur engma an nei to lawani ti AV hian hlareng ma se hanti vak dan tur po hre chuang lawa a hun lo nga top mai lo chu ti thei nei lawani nuril ruwa chuan chu tluka hre om chu a om chuang lowang le AV chuan ti hian a soya pa ka tanga kan hoa ka faten anrila tam thu min thril kha tun thleng hian karil ru ala thi theilo poisa pakhat ma ka nei lova ei tur po ka nei lo kha hun tluka hre om ka ti le ka mal ngoi tum kha kala tong ngai lo ani ati amai ro chu an apartment an thlena an in pan na kai lo dan ra chia chuan an chunga thil mak dang lam taka thlengta kan apartment noya apartment pakhat atang chuan nu palampang nulian nutuk lo chu man mo takin alo tlan chuaka boi nang le ifa te tan Thanksgiving zanria ka bo sei sak chewa khongai takin local ula minkil puita cheu atia chunu chu ka en reng ringota a main kala hungai reng box si lo wang chuan han chan mai dan tur po ka hrelawani ka tan chuan mi tharania chutia ka mel hriat ngai po ni lo som na chu ka pom don le don lo ka hriat mai lo wang chuan ka hnial ta ni ma se ka fa te tan zanria pek tur engma ka nei chuan no wang le ka fa ten pom mai tur min nge na wang chuan hre hle mai la ka tong trai chan na ani be sei chungin ka pom ta ni apartment ka lu chia chuan thamuna danglam takaneya ka tlang nil ngalin ma ni in ang che in ka ngai ngam em mai ni a in chung chu thim de ureya choi do kana chuan ei tur chi sang a khat platina lo da ama la chu ka chunga angil leina tha em mai boxi amit meng te la chu angai nat omin a che zia le hoi her reng chuan ha ati dam em mai ni abula ka om chuan mal taka ka in hriat na te chu bo veka mangai na le du sakna om thei zong chu ani hne na tang chuan ka dong vekani ka hun kalta te ka ngai toilet point kha mi tlai thuka kata na hun nuam le danglam kha kala tong ngai lawani zanria te nei kham nu chuan AV te chuan an hosan veta a an ai in bang zong po chu AV te nu fa hotan du sak takena hon tir mai ba ka thil pek te po pe bokani eile in an phone ho te chu AV te nu fa hotan chuan kar khat dai lai ani wangin AV tan chuan a hlu zual em ani ka fa te ei tur ngai tua ril ru ha tak le mal ngoi ka in hriat laia ṭanpui tu le mangai tu ka tong kha ka tan chuan eng tiang chia hlu nge ani ti hi ka soi fia thiam lo hial ani kha mangai na le du sakna ka ton khan na sa takin chakna min pe a ka hmalam hun thlir thei turin chakna min pe bokani atuk zinga lo ni chuan
vi chuan thil mak tak aton bel le ta Thanksgiving ni chu midang te laka tanga ṭanpuina don hun sau ni lovin midang te ṭanpuina hun po ni ve ti hriain ama du sak tu tan chuan anei ang chun te chu kengin a then omnu in lam chu panta ma se wa khen chuan chu ina chuan tu ma an lo om lo ani ti awak muta ni ka thil nei ve ang te chu keng thain ka then omnu in lam pan chuan ka chuk thla a in ka then chuan kong khar chu ka kika ma se tu ma chang tu om lo ka kik le thina a chan na om thei chuang lo tuk web da thalang chana tang chuan in chung chu ka bi china chu ta mak ka ti em mai chu in chu alo thim khup maya in chung bung ro eng ma mu tu reng om lovin alo ruak vekani mak ka tin angai na ka hrelo le a ma zan luka po tui takin zanria kan kil ho ani sia achunga engthil nge thleng ta tin man mo takin kan apartment enkol tu manager kapana manager ne na chuan kan apartment nuai chia nu upato lam kha khoya nge om achunga engthil nge thleng tin ka zot ngala manager chuan I apartment soi number som pangana khu tu manan lualo car som emo som pani emo chu lua tu om loina ruak to ni ti min thrila kei chuan kapu ka soi om ji fa thiam lo ni mai thei ni zana po zan ria kan ai ho ranga lom tin ka soi non lia manager chuan makti tak le chiang takamin en chung chuan AV I time idam lo mi khu apartment a khuan tu ma chengan om lo ani tin chiang takin min thril non lia a mela tangin a fiam thu lo ani ti a hriat ani soivakin om zia nei lo ti hrethiamin ka apartment a chuan ka kir sana thil theng te kha amak ka tin anga in reng ka hrelo nimin tlai zan ria kan kil ho lai te chu karil ruin ka chui kir lea thil mak tak hriat chu ka nei ta ni khanu khan kami mal thil tu ma ka la hril ngai reng lo chu bin zot ka tani ti ka hre chuaka kai tur ngai nat zong tak ka lo siam sak chemin ti te doctor office ka na tho thin nuam ka ti le ti lo thlengin min zota engtin nge doctor office ha ka thok thin ti hriat tin ka zot let hial khania ani chuan ka hreve top tia min chan lai te kha ka mi thla la cham rengani khanu ngil nei tak mai kha tu manan threlova keima ngei point tun main kala hrengai lawani anua po mu zui tur om le ngai talova kan zan ri aina in ngei po chu rei tak lu lawina om to ani ti hai rual lo khopa chei num to lo ani ti chu en mei poina hriat boxi makkati na le pathian ne na ka lom na hi ka soi fia thiam lova kama mo lai berin ka ta na oma min tan pui turin pathian in Vantirhkoh aron tirani ti hi ka thin lunga chiang em mai ni kha Vantirhkoh ne na darkar khan le chan ve lek hun kan mana mangai na ka don zong khan kanun hi na satagina thlag tang lama mithar hlaka min siam ta ni AV hian he Vantirhkoh ne na hun an man nu tang hian ama anga mei thai adfa te en kol na konga harsat na tok te chom do la chan pui turin thu tiama athu tiam ang ngei chuan a hun chu mang chhota ni tuna hian AV Olson hi Ohu Island Ohio a chengin lok na pakhat ma te lovin Angel Network program akal pui me ka hetatanga an sum mu te chu mai thai harsa te chan pui nan an mang thina ni ole kha atak ngeia Vantirhkoh om puina changtu AV Olson testimony nia tuna chuan thina lakata Vantirhkoh tan puina changtu Bruce Vanata testimony hi ilo ngai thak chhun zom vele teang Bruce Vanata hi Christian chung ko tanga seilian nin truck ngai na mi takani truck siam na company pakhat Peterbilt lokin trucka self-employed diesel mechanic in na thok thina chu chuan anupui fanau te chom thina ni ma se November ni som paruk sang ni paruk khan vandoi thak takin pau sang tam takarit truck siam lai chuna del pal hlo maya chu mituma pathianin Vantirhkoh te manga thina ta achan chhuwa dan ro pui ta chu kan ngai thla ho don ani kahmin chu Bruce Vanata ania self-employed diesel mechanic kani Peterbilt lokin trucka na ka thok thina chu ka na thona hun chu kan ina tangin dar kar khat kalani ka tho pui pa chu he truck driver hinin truck engine thil lik om chu en fia turin min nge na ti chuan je ka truck chu kamin truck malam ke chu kan phel tha a ti chuan a ke in vona excel chu ka om zona chi chuan omani
a engine siam tuma ka in siam rem chia chu truck kan kam na che kha apel pal ta hlau maya pau sing khat vel lai ri truck chu ron op diamin ka oma tak chuan min dela ka frok le ka tang chuan thiron chuaka ka hudanin motor ke in vuana excel te chuan inches chan ve vel chawin le dek lawani ka tak salen zong inches chan ve bak zong chu min delani ti ka mu theini rang takin ka thian pa chu min pot chuak turin ka auto vak vaka ma se takin min del ri ema wang chuan ka thian pa chuan min pot chuak mai ngam lawani a chan chu engtiang chen nge min del ti a hriat lo ba ka min pot chuak don poni se min pot chuak thei kher lowang ka zang ru aktiak ti ka hria ka piana tulama khatiang ang reng rengan na kha kala tur ngai lawani ngai tua thiam phak bak le soifia thiam phak ba ka na nin ka hria chumi hmuna chuan kan pahni chawa thok kan nia ama chawa chu truck choi kan chu thil theilo topani min tan pui theilo ti ka hriatin ka beidong ema chu wangin pathian hena tongtra in ṭanpuina ka dil top mai ni lalpa min ṭanpui ro lalpa khongai takin min ṭanpui ro ti in ka auto vak mai ni ka taksa chu anain ka din mun chu a chetak zetani ti ka hria ka kho mu te run fia lo tanin ka tharau chuan ka taksa chu a chua sanani ti po ka hria ni ti chuan ka tharau chuan accident na hmuna ka taksa le abula ka thian pan thing tia ka ti pal lutuk alo ti mol lai chu ka zup mu thaya min ṭanpui theilo wanga in thiam lo takin alo tapani ma se ka thian pa bula chuan Vantirhkoh pahnih lo om ve reng chu ka hmua fidriat vela sang an nia than nei lova ma se an dare ro a phar thale ni an engmoi em boka an chet omemo an tong omemo ka hmulo an ku chu truck nuai ka taksalama chuan an da ma se truck chu an choi lo ti chuan choble chelin kana zong chu abo veka ka tharau chuan a thlir renga ka taksa chuan na reng nei lo ti ka hre thaya thamwon na in ka khat ta zo kani chu thamwon na ka feel ang chu engnen ma ka te khinin ka soifia thiam lo ani ti chuan thile dam thuwa du thlan tur pahnih ka nei ti o ka hria pakhat chu imi chingla tur chhuatum su ti chuan I thienga wana hruai chhoin yang chu o chu ring ema pakhat le chu zoide hian ka hria dami du chuan I thei topin beiro ma se har sataka I bei chu anga yang ti ani chu mi no ka hriat le chu ka tharau chu ka taksa akir thale ani ti hi ni ti chuan chan chuk tu pol chu ron thlengin helicopter hangin damdoi in lam min pan puita ni damdoi in kan thlen chuan doctor ten darka rei lo te ba ka den ring lawa ka dam chuale hi an ring lo hle ni a chan chu ka nak rotliak nuala ka pancreas le ka spleen te ke mai ba ka thisen kong lian engemaw zat a chat bokani doctor te hne na tanga atnu ka hriat le danin ka thisen kong lian panga chu a chheveka atnu medical study an nei le na chuan he ka case ang hi kumsak ni pakhat khan University of South California in zirchian nan nei to a keima ti lo chu tu ma dam chuak an om lo ani he thila hian soitur eng ma ka nei lo Vantirhkoh pahnih te wang khani lo se ka dam chuaka in ring bik lo ani thani chuang lai chu damdoi ina omin zeipui voi nga lai ka ma chuna ka accident na khan ka ril a chiat na sat ema wangin za som sari lai chu pai iveka ngai ani mi hring pui tling hian atlang puin ril hi fisom pare da tanga fisom nivel kan nei ani ti doctor ten min thrila ke chu ka ril a toy tak ema wangin kum khat po dam zo lo tura ngai kani ka taksari na po ka hlau chak ema thil po ai theilovin thisen cho min khai mai thin ani pawnza som riat ni thin kha reilo te chungin pawnza som nia ka ta hniam manani ma se ka chung te le ka thian tha ten min tung trai sak thina ni khat chu bai sei lok lo te win dam do ina tlo tu pahni ka neya pakhat jok chu chol kan man na ka lo vel fiat to thina nia ani chuan min tung trai turin dam do ina min run ploni ti chuan ka chala akut churon katin min tung trai saka I suamingin I taksain ngai ole sela I ril po ani tan turin om le ro se I suamingin thu ka pe ati zo chia chu ka chal chu vol tam taka chak electric inaman ang mai hian a hit chuaya chu chuan ka taksa fan thazelin ka ril po chu a fan ti ka retheini thla ka chung zet dam do ina kom nu chuan cho po manin ka I vele theida ka ri na te pon ngai ron o chawin
ponza somsari laya rit kalau ni chaule ta ni ti chuan medical report ka nei lea chuta radiology report a lan danin ka real po fit ko lai sei alo ni le to ni doctor ten min test lea ka real tharum lal pa min pek chu ama sa ai khan alet ni na thazok ti min thrila ama sa ai khan azad vein toy ma se na thok tha em ani doctor ten voi tam takadam chuak don lo ti soi ma se lalpan thilmak a thlen tira ka real te churun sei lea ka pancreas te poi siam thar lea ka spleen te poi siam thar le efekani lalpan thilmak ro pui a thlen tirani thilmak aya mak le chhong chu pathian hian a tak takani ti le sak takani ti run lan tirani he ka chansina thil ro pui bernia ka hria chu mi ten ani po a accident na hmuna ama chan chuak turin pathianin Vantirhkoh tirani chuan chutiang chu pathianin kan chunga po ati ve nge yang tia pathiana be seina an nei hi ni ani chu an renga kan mamo khuda min ṭanpui turin renga ni kan mamo chu enge ani ti chiang takin a hria chu kan mamo chu min phurhup sakin min pe thei bokani kan ngei tu phak aya min mangai tu pathian kan neia he mi hring tong hian a soi fia thiam mot lo ani tuna chuan Bruce Vannata hian Sweet Breed Ministry dinin chu mikal tlang chuan an chung koin mun sang sanga zin kualin pathian ti damna ro pui tak chu tlang au pui zela ti chuan he athil ton le pathian ti damna ro pui tak chan chin hi le khabu siamin akminga safe by angel of wa chu le khabu chu kal berte zinga mi ni ole tun tu matan chuan khati song khani le phosela ngai thatu zong te lalpan mal som vek cheu ro se amen